eitur hi mihring nuna hianin a poimo em em a hi kan ngai poimo ka pan hei rang va farfem a lo phiat faia na rote chuanin tianin tlai tomato le artui ka chokkoya ka chokka chuanin kan me taringota ai kan staff thau te ne kan suaka kan leng ko ala tuna hianin sikul bula eitur kan vazonga thingpui kan va inani so hei pudu oma silonga loan kalani oma khale chen silonga kalo om ve a kom chung jongin ron jin du lova kal phung thar po hi ka be se phalo chan khop ma ai ka roommate hlui ni aran lang kha thin khop me ka panen erong kan bol pelo wangin tuk thon po na kan ve a hi thali chuanin chhun a hi chu tlai ni e tiani a vo deuh wang hi tarin kan aya chuanin moza hi lo bal don hi a ke artui lai chuanin police kan tina min lo kowa thingpui kan va in le a chuanin ta hianin tum kha ero kha chat gpt mang ani du du zot ro ka tia bak mara hen eng tia renge kanom don ti te zota my dream. Ashabik nang Because I don't remember. I'm afraid I can't access personal experiences. amu mang te zota chang the to chan nge kamu mang enge ka mu ti te zota Babe of bad. ka pian kum ka sa to lo te ti san ka fa pa hi u pa to lu to ka nu pu ne hun to ti te sila Often with your son about his atawa phe chon chat gp ha atang ti tia e adang ani sai tu kha sa to lo ta pen thau hi ka chak em em ti te ti chonin chat gpt chu khala khal ta chuanin tuna hianin kel hi non thla thina lo hianin thotori zong na se em ka pa hian hei thir hling hi azam don ni hi kan compound na hianin kan chu adu piang te du lo te an lu thina tian zuin nan te nan manga a lo vain hliam ani he thir hling hlin na tetanus kan injection kan wala chau kan e nga la chon lama thingpui nen chuan zana hi staff hon miran ko choka valenga nguan tia lai thir lei etia nge police in lo danga nge nyaw kan te tem te kan lo nga ya lo mang ren khop me in so in sel tu kan ti chuan in ti ngan zo kai ve ta ni a lo om chep tro ki sim sang lei kha ne thai sam man ti ma ka te thil sam man lo ni thai sam tam la maya balloon लेते हैं balloon और सैटन का टोपी सैटन का टोपी किसके लिए शैतान का टोपी? इसको लगा दो e no te lukum le ya chara ya intifel dawin avape ya hey in lukum thlau in lukum in thlawa lo ni lo kan ta ni lo no ti hi mana kan nu te pa tele u nau te ne kan nau te ne na kan vakal na beach khan ya yan ku te manin lo ne ni ga ro hian thaisam festival an tia yan kan vakala zana mihring lo tam khop maya lai han expo ngo thil han tlang zat na vel dan puan zar an pholan na vel khan ya bikin mei che kut chuak an tia womening empower an tia lai hanin share thlum te mei che siam chuang nge ni ka hlowa jam te pangpar te sakulen per em zu ti angreng atiang te pai wine mei che siam te chu han mi pa li kan chua lai guitar te ukulele ni chi si lo te chuanin eng mani ka kher sai chu mi pa li ran ni to sign board kha om ji kha chi lo ni ta hen bola ni bom lu siam kha sangha khoi dan lo da ta pan thi nge nin chelawa ran ti an tu sang an zuara arasa hemro te chuan nula pon tam khop mai hei siam thei ji sang man ruwa tiang rang te so sim sang lui khani ar lei ani aluya kan mani tu na hanin balu ma kang tak ton
in cham pui te cham te te cham hriam lo te so helai hian in zak thei lo virna din na ka te ma lo dinga lam tur nyom takania han hoi kwal vel tur ni e kapan azir lai hui bible sikula azir lai li mo din chil top me tian in ka mi dawn ngal vakal kwala an lo len din chil char char nge nin soi ni ka shlo ti chuanin til sang sang an lo din chil za hei urona la sipai ka ti si police ka khani so nei balha zu an tian in ve china ho ang renga hala han lo in hual na samai hei azir lai bok khani so lai ran kha chinan din na bok ka kan va en le thina an la lam chuang lawa ke ma han chet ve ei on ma tia ten kan clear rang mai ni amu nom kan ringa hei chen he tia deuh hian ti tur ani hei vai ho pe chu tlek lekin agati mit tlek lekin clear ani hei kan inspector ani ei kapa so lai sonin zai thiam zai na tur nyom tak an nia ma ro chu tian kan fang zo ti ti nan trio phawa kan va thua arsa te kan e kapan ei tur tam te reng nen chana ei ang te chana han ve chuanin fei lu te ngena man na tur kan nei lo wang i le lo phot meng kan tia fei pui thim ki na tur kan hei ta backstage kan lu kan di lan lo phal ve me chuanin kan ve hei pui rin ai takin an lo than hema chelo ero an tlemang reng ka chelo kan musual nge ni chuanin mi pui jinga chuanin nge kan zon pok sang la kan chelo kan vok kal thlang ve na ta fei pui fiam thu thiam ta ruai se ni tur ni te helai han lo zia to khop me hei man son na sa khop me helai din huwa lai han ti chuanin chaw kan veia na ga dora i re ta kan nga nu helai so ron be sangha khai duam be se phalo ni chuan kan ho lama kapan kanu hne na report a engkim kan thil ton te kan thil le te kan le lo te zong te hril fai veka ton tuna hianin thir len pal kha hung thalia ti hianin ni khat vela a zo veka mishing pa anan lut tlem to kam maya chuanin republic day lo ni a nam a ram puanzar yani ngan tona chuanin pangpar a lo tlem deuh wangin a4 kom te tiang an chep noi vela kan puarta ram puanzar chu chuan inspector nen hianin mi tak tak ngin kan di dong yan phar ver ni an on veng rang khop ma he kan zai hi kan thiam lo lu to ka aza thla ka da nem ta lo ni i chuanin ei tur omem kan te ei tur ron an kenga ei vai ho jing ai chuanin inge niang tiang hi kalbera thil thlum hi ma tui phian boka kan sem kwala akhil vi a gaya morning ladies biscuit कहाँ से बिस्किट हम staff hi kan nga mai ni pathian zara ka ti don nge tamjok pe chu ni tin ron kal su te kan ni ti na ain mishing kan tama ma se ti zia phian adama tin ka pan khum nge te lo vodar ani chuanin arsa te kan valaya sa te kan me ve zo chon kan leng choka thingpui vei nang kan te he mini hian kilometer rukvel kan kalani kan wa ka nuam kan ti zong ani chuan kadam lowa ka hritlanga khwasika ka mi tawung ka hmui lo vung ba ka vain entira civil hospital a pa hi tian lo hogak meka chuan karin lo dewin na ka tika lemzia an lo tara he poster a rui lo do na poster nge mai ni amak do khop mai lai khovel to pa alo ba chuan thingpui inangu kan tia kan panin thingpui kan ina chuanin zanria kan chhum pe lo kan va ei chuak le a chuanin tlaya vaimim kan ro a phau ro a tiang khan